Ole hei voin chu aizol dei atop na ni February somni pasari ania kahan kalvea pui me phop maya no pangte pui tling nula tlangwal nin nuam antil he ni top na ni aizol dei top na ni nia zanlama hian hun ro pui tak mai man le antuma zai thiam tak tak tenen om ve le ngei po acha kom khop mai le aizol dei atop na ni bokatin kan han leng kual ve a kan han hoi kual ve vel don ani milo thlir sak zel don ya aizol lamol fil khania tuna hian an tam khop maya abikin naupang nula tlangwal an tama tu le fa te suai nu le pa anom zau zau boka dor chi sang sang mai om boka tin naupang in fiam na chi sang sang tam tak om boka kan soi seng lawang thil chi tam tak helai mun aizol dei man na lambol a hianin a om ani lovin chei dang lamin chi sang sang tam tak mu tur anoma tun tuma hianin naupang in an lawma thlak pui thla an lak pui ni sakhop mai hloma he una tang te po hianin mizo te kan lo chang kan ve to zia teng te po le bung thar kan kai zel ani ti teng te po a hria thei in kan hria alo mop khop maya zurui buai ang chi te mu tur anom lawa lim tak mai in hun no pangte tanga te ber tanga lian ber thlengin hun helaya hianin an hmang ani ti kha a hria thei ani azong chang tlaka ti le zel te po anga hlelom le ni hele pe khun tur te po lo le thleng le thoi thoi sela hetianga helai mun olsam tak maya rem chang tak maya helai lam mol an pang thin hi mitam tak tan chonin alomom ani afin thak boka nula tlangwal an le na turte alo siam ve boka alawom ve mai pelama no pangin ti hlimna chi sang sang mai teng te po kha aom tel ngal awang hianin ati chi khop mai helai mun ni winter festival ti teng te khatiang khat chi sang sang kha helai mun an lo siama a hlok thlak thin hle ani mi tin mai hian mi pui hian kiam san ni an nei lawa ni tin engemaw zat hian tlaw tu helai hianin an nei reng ani dor chi sang sang helai hian a awm boka thawmhnaw te pheikhawk te le eitur chi sang sang mai tam tak kha awm boka restaurant tin helai hmunah hianin naupang hlawm hlaw em em mai thil tam tak infiam na teng te pawh kha dah tel ani ti tur em em nei lawa kalkual handak lut ve hrim hrim kha kan nia ka han tei lut ve hrim hrim a engenge oma engtenge engangin nge hun an man ti te kan hriat du vai ngan tei lut ve roi ani keima ni ang thawa ti tur em em nei lo tei oi ve hrim hrim te pawh tam tak an awm nge yang chung te heng teng te tan pawh hianin a tangkai le ni ati tur em em zunein zoinin thil zuklei lem lo ma sela
hetia nula tlangwal te han tei hoina tur mun lawom hrim hrim te pawh kha aman hla le ni in kei chuan kan hria chulai kara zai thiam mawi tak tak mai ngai thlak tur awm renga chumi karin nge thu soi tha tak tak kha ngai thlak tur awm reng bawk ani thian za hawa kal school bang te ron chol lu nan ron chol hadam nan tin an hmanga le kan nula tlangwal te lawin siam nanglamin nula hmel tha tak tak tlangwal hmel tha tak tak te le naupang ina an hmu du turang chi ten aron in cheya mu an nuam hle ani heng teng te pawh thlak pui an hlawhna sa hle ani ron in thuam tu te kan nula kan tlangwal te an fakom thlawt lo ti zel sila aina sai no ti zel sila kan naupang zawk te tan limna lawmna ron siam bel zel se ti kha kan du sakani an moi kan nula kan tlangwal te kan chuang em ani an za puyom to lo ani tian du na lai hmuna hianin a thut hadam thei veka train za ho le chung ko ang teng te pon ti khan an thu hadam mei zela khoilai mei po hi thut mei theya vai vut ani lo kha kan shet to kha grass pha vek kha ania chon ti hian mani du zong zong in kan tei hoya kanin her rual kwal koi velani chuan helama hian siam pui ral te lo zaya zai thiam khom mai em tin nghe đâu sai về ta chẳng thật không giữ phải lệ loan dòng cái gì thời gian mấy đồ em như lệ ai dù đang qua suy lưu thang đầu đá chưa thể gần em hay là bên có sắc má bên thấy dễ bên không azai thiama azai lai ni bel tu anu thil he ni zai thiam khom mai chuan kan du to don to anga khangang kan video em te kha kan kalpa tak tak ani ti kha min lo she sakula tum em a kalpo kan ni lawa kalpa kan lut koi mai kan ni wang khan fel hel de video te pok han siama amu nom lo la en shom lai de wa te ala omani chuan min lo thiama video le pekte min lo sakzel turin kan som chewa khongai min la subscribe lo te tan min lo subscribe turin khongai na kan ngen bokani e viewers te jong jong chung alom thu kan soye